Technical ami te an buai em em a ni. Sorkar hna thawk ngai lo party mi leh sa in an an thawk a, 5% khat atanga pek chu chu a a theih loh reng a buaithlak buaipui pawh peih awm lo. An ni te pawh hian department te min hmusit zo dawn an ti a ni. Tuna sorkar hian 5% project lianah a la tih hi kei pawn chiang takin ka hre thawi ve. Ka hre chiang lutuk a thawi ve mai pawh a tih ka sawi duh nih chu. 5% lak hi an buai tlat. RD phei chu a hna te sep a, an buai tlat. Chiang takin ka hria thawi lutuk loin kan ti teh ang. Pu vang e. Kha hei her rawh. Tu ta nge? Nangma ta. Va var tha ve khatiang ka nei mi. Haier washing machine in ka suk sak che lawm. Five star rating a nih avangin current a heh lo em em a, vortex pulsator a hman avangin thawmhnaw a sufai bik hle. Toughen glass a hman avangin pawn a dah pawn a eng che ve mai mai thei lo a ni. Chhungkaw tam takin pawn lamah te washing machine kan dah thin avangin a mawih chhiat ve mai loh nan a button awmna bik hi toughen glass a khuh tur vekin an rawn siam a. Haier washing machine hi in lo hmang ve theuh dawn nia. Kan tunlai boruak te kan hre theuh a, Delhi boruak te pawh, kan Mizoram boruak te pawh helai hian kan ka rilru a awm te kan sawi veng a. Congress sorkar kum saw sangkhat sanghnih leh sawmpali tanga sanghnih sawmpakua kha a second term kha a ni tawh a, mahse kei chuan ka la thawk a, a vawi thum dawn emaw kha ka ti a, amaherawhchu a inchhangkham thei e an tih te hi a dik na fam a ni dik hmiang ka ti a, rin e loin mnf khan lo lang leh tlat mai a, kum nga zet an sawrkar a nih kha, 2019 atanga 2024. Opposition nih hi ruling thang chuan Congress party ruling zing tawh a in lo hre tawh a, opposition nih hi hrehawm duh viau ni ten in sawi a, hei keini chu kan thar deuh a, kan la zir dawn chauh te a ni a. Hemi chungchangah hianin sawrkhar tawh, vawi tam sawrkhar tawh Congress sawrkhar kan ni a, kan lo hmu tawh a, accountability te, mawhphurhna lagam sawrkar te, Kan ram hian a thlahlel em em a ni tih a lang chiang khawpin ka hria. Mizoram mipui hianin Congress an hmu tawh a, PC sorkar hmu tawh a, mnf a hmu tawh a, tunah zpm kan hmu leh mek a. Congress nge nge tih te hi kan hria kan hria, kan hotute pawn an hria niin a lang. Mahse, engvangin nge Congress nge nge min tih, min ti tak tak em tih te pawh hi hriat A thain ka hria. Mipui huap zo sorkar a ni thin a ni, Pu Hawla sorkar kha. Tin, Mizoramah hianin sorkar hnathawk sincere deuh deuh, dan tih ching deuh deuh an la tam mai a, mi thahnem tak tak heng ho hi an pawimawh em emin ka hria a. Congress sorkar tawh khan heng ho thu leh hla te hi a pal zut mai mai ngai lo ni ten ka hre thin a ni. Tual to power party te erawh chu an tla chawp deuh a, kan hriat tawh kha. Arakan te Bangladesh tih te ram hnuai experience hi overground sorkar nan hian a hman tlak lo maw ni ka ti mai a. A sawi sep a tam, phuah chawp te an ching, an indap chawp lutuk a, tuna kan sorkar te pawh hi thil an sawi sel a, anmahniin an ti leh a, a chang leh thil thar an zir an rawn chhuah a, supervisor tih te kha a dik tak chuan hmanah pawh Congress in an ti te an tiin ka hria a ni. Hna kan thawh tir ve fei feiin Lungleiah saw Thana saw supervisor Pu Zoram Pu Pu Samson an a thawk a, enkawl a hrehawm lutuk supervisor nin an thawh khan tuna an tih pawh kha sim hlauh se ka duh a ni. Congress chuan an ti tawh ngai lo reng reng, rei deuh tawh a ni, kum 25, 30 ni tawh thil tih chi ni lo reng reng. An ni hian ngawi veng veng a Congress pawn an ti a, mnf pawh khan an ti, an ti mai zel emaw ni ka ti a. In INC ve thung chuan Delhi ah pawh en ila, tuna an phuah chawp ang rawk khuan Indian National Congress in India ramah ro a rel ngai lo reng reng. Lei rawh chan thingpui no a hmang thang. hmang India ram a ni. Mahse, India rama sorkar a independent hnu kum sawmrukah hian India ram a changkang tawh lutuk tlat. Super power an ti. Non-aligned government nei ngam a ni India ram hi. Tuna kan sorkar hi a non-aligned loh zia chu mi ram hruaitute lakah hianin a tlawm lutuk a, Delhi sorkar kan bjp sorkar Prime Minister Narendra Modi khu a zahthlak thlawtin ka hria a, Pu Rahul Gandhi-a phei chuan tun hnaiah kan hmu theuh ang a, Parliament-ah a cha chhuah reng mai ni. Tingaina an hre tawh lo reng reng, a tlan bo ni berin ka hria, hmanni phei kha chuan MP nu ho khan an zuam lutuk a, a rawn lang ngam tawh lo ni kha. E, India e, hmanah khanin mnf an rawn haw dawn khan Pu Hawla sawi ka hriat reng chu Pu Gandhi-a khan Deputy Chief Minister ni tur khan a a ti a, Pu Hawl khan a duh loh thu a sawi el tiang a, a ti a ni. Remchangah Pu Hawla sawi ka hriat a ni a, heng ho Dan hre ngai lo ho ramhnuai miin ro an rel anga, i thlirpui lo, i oversee loh te chuan a dik thei dawn emi? a ti a ni Pu Hawla hnenah khan. Khatiang mi te kha an ni a, an training ground kha Arakan te Bangladesh te a ni a, a dik thei lo reng reng. Congress erawh chu Dan enin India Constitution zul zuiin Central Government ina State a enkawl dan te, State amah a enkawl dan te, thu pawimawh State leh Central ina a rel ho tur te en vekin a ni India INC chuan ro a rel thin ni. Hmanah khanin Congress a sorkar a Sorkar laiin, Congress sorkar tawh laiin a tir atang a sorkar nawn leh ah pawh helai khian contractor office a awm a, an vui ngawih ngawih, an hreawm an tih ngawih ngawih a awm ngai lo reng reng. Mnf ho khan vawi khat laia an sawi ka hriat chu Congress sorkar chuan kut zungchang kak tuin ti hian a hui a an ti a ni. A hui thelh teuh tihna a nih chu. Kan hotuten an la hriat ka ring tlat. Mnf sawi ania ka sawi chhawn hi. Mahse anni khan han sorkar a, mahni lawk sang hnih sawmpakua atanga 24 kha Siaha lam hna te kha saw lam pawn an lo thlir deuh deuh a, Kamrul an pe a, a thawk chhe em em a. Khatiang te kha thil awm dan a nia, a zahthlak em em a ni. Engvangin nge tunah hian Mizoram mipui ten Congress nge nge an tih hi an ti tak tak em? An tihna chhan hi enge ni tih pawh hi kan hriat a ngai. Congress nge nge tih kumkhua tura awm hi a that ka ring tlat. Zpm in kum hnih ro an rel dek dek a, an phun sep sep a hei. Zahna chang pawh an hre chiah loin ka hria, rorel hi an rorel hi an confi viau ve ni ten ka hria. Saski chungchang kha sawi leh ka chak deuh a, crore 619.27 crore hi a tam e ka ngaihtuah thiam lo, a tam lutuk a. Khami kha an han An han restricted tender vek mai ania. Hetlai class one contractor te ho, class two contractor te ho chu an kun ngawih ngawih mai a ni. An sawi dan chuan kum khat chhunga thawh zawh tur a ni e an ti a. Theih loh tih hriat reng kha enga tinge kum khat chhunga thawh zawh tur an ti. Delhi a te zu sawi ve sela hei a theih ngang lo a ni. Engtin nge kan tih dawn a remchang lo te ti ve Se a dik ka ring a. Delhi an zu kal lah hianin Hindi vekin an bia nia aw kan hre lo nge. Tasif Rakhiye Farmaiye Tasif Rakhiye an tia Hindi in an bia. Kan Hindi tawh an inhu tawh lutuk bjp sorkar khu an zep mai mai nih hi. Kal pawn kal ngam lo hi minister tam tak chu. Mizoram State Project Monitoring in a kan hotuten a min tirhna anga hna kan en ho zingah heng Saski hna hi helai velah pawh tam tak a awm a, heng te hi kum khata zo turin an ti a, Agreement ah khan theih loh na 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 chu theih loh tia ziah ve mai awm, a zawh theihna kum zat kha ziah mai awm. A then chu hna lian tak tak a nia, thla hnih sawmli, thla hnih, thla hnih, thla 24 te pawh ni thei awm, thla 18 te pawh, kum khat thla 12 an tih hian a ngaihna awm lo reng reng. Tun hnaiah hian 25 percent zawh loh tam tak a awm. A supervise tu engineer te an nuih hi a za deuh a ni. An thim kal lutuk a, tunah kum khat a zo dawn a, 25% pawh an zo lo a, engtin zel nge an kal dawn tih pawh an hre lo reng reng. Thei lo na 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 te chu a theih angin kal ve mai awm. Enge ni an tender, restricted tender duh vang an ti hrim hrim pawh ni se ni raw sek sek. Time for completion of work kha a zawh theih hun chhung te kha ziak ve mai se a that zawk ka ring a. A nihna takah chuan Indian Contract Act ah chuan time is essence of the contract a ti a ni. Hun a pawimawh lutuk. Kan sorkar leh a nih chuan Congress chuan heng te pawh hi kan en a ngai. Mnf sorkar ah khanin Pu Suama te ho kha Planning Board ah an awm a, Pu Rammawi te an awm a, min ko min tir a hotu ten kha zu chhuk thla an han sawi a chu hei Burma te chuan a hun chhungin an zo. Helai hian a rei lutuk. Escalation vanga revise te an ching engtia kan ti ang an tia. Chhan ngaihna kha ka hre lo a, hei ka nel sa te in awm a, frank deuh deuhin kan sawi mai teh ang ka ti a. Aw tunah hei agreement in en chuan terminate tur vek an ni alawm, in tih te chuan in tla mai tur asin ka ti. A khatiang thuai thuai kha a ni chiah lo a, mahse dan lo a ang hlir a kal hi chu a ni tawh lo reng reng tunlai chhanah hian. Mnf ho in Congress chuan kut zung tang kak chu in tian an hui e an ti ang pawh khan hui leh mai la sual ka ring lo a kan sorkar leh hunah hian amaherawh chu contractual rules a awm a khang te kha chu zawm ngei ngei tur a ni. Hna reng reng hi a thawktu in a duh chen chen a thawk mai mawni ka ti mai a Zarkawt tlanga saw high field te pawh a za thlak tlat a ni. Sorkar hmasa hun laia lar tak Meidum hawr tawki kawng Pu Kama lar em em na kha a nihna takah chuan hmanah 1990 bawr vel Congress sorkar laiin NEC pawisa hmangin KBGH Tih truck body ah a inziak a, Kawnpui, Bairabei, Gangmura, Hailakandi tihna a ni. He kawng hi Puia Saiphaia miin bulldozer in a lai a, a leihsa a awm reng. Mahse kha kha restricted tender in an inpe a, Kawng awmsa awm reng kha a thar ten zawn belh a, Hortoki ho chuan mak an ti an phun nghe nghe a, an hre vek sia. Mahse kha kha vip kawng a ni ber mai. A phen a awm te kha vip vek an ni. Pu Hriatan a court lamah a tia an buai khawp a, anti corruption te pawh khan measurement bu te an khawm a, an en an en a ni. E a tir lampang zero atanga 9 km khu hmanniah eng emaw tul thilah kan kal a, e project monitoring ho bawk kha zero to nine khu mnf contractor in a zo a, hei hi thir tel miah loin a zo der an ti a, thir tel loa rigid pavement chu a truck lian deuh a kal chuan a keh phawk phawk dawn a niang. Chuan Dumkhel lui khu Pu Kamrulana thaw kha a chan ve zo lo a, sorkar thar Kamrulana bei ve an tia, a bei muang khawp mai a khu khu. Tin, Pu Biakzama portion Hortoki lam khu an terminate mek bawk. A chhang chhe khawp a ni. Khu kawng khu ka sawi na chhan chu Congress sorkar tawp lamah khan Railway khi a na mai lo a, kan zu hmu vek lo thei a. Bairabi atanga Railway kawng tunnel an tihna zawng zawngah te pawh khuan thawh velna khuan kawng truckable road tha em em a awm a ni. An i kha Patna mi nia kan in min be peih em a, i alignment hi uluk takin ti la nakinah hei hi kawng pawimawh a ni dawn asin ka ti a. Remchang deuhah ni Christmas hun laiin Pu Hawla'n min biakin ka sawi nghe nghe a, a beng var em em a, Congress hun lai kha chuan Meidum atangin, Meidum dai atangin Rasdali, Hortoki, tui Tuitun kawnpui bulah khuan kawng tha deuh railway ho kawngah khan a chhuak thei a, NEC ah pawh he kawngah hian pawisa sen tur zawng zawng a capital cost hmun li a then a, Hmun khat aia tam hretin kawng tha a neih theih a, hei hi Aizawl atanga Shillong kawng tur a ni a. Chuan heta tanga kal hian Silchar tlawh miah loin Panchgram ah a chhuak daih thei a. Mahse, kan sorkar kal ta kha chuan an en vang vang a, an kawk ve chat mai ni. Khulai meidum hawr tawki te chu Congress sorkar hun lai khan a inlai, a zero lam khaw inlai duak tawh a. Pu Rohluna te, Pu Mahima te ho nen khan Oil lam ONGC thil tihna te pawh kha kan en nghe nghe a ni. Thil hi an phuah chawp tawp zel a, chuvang chuan a ni awm e, miin Congress nge nge an tih. An meng kiau a, an hmu vek alawm Hortoki hoin. Congress sul hnu an hmu, tuna mite sul hnu an hmu bawk. Kan rama tualṭo party te hi Delhi-ah pahrawn an inṭawm a, ka ti mai a, keini chu Delhi-ah kan pute an awm, anni chuan pahrawn an inṭawm. Pakhatin Ballygunge Mizoram House Congress sak a ṭhiat a, a hralh a. Chuan Lengpui ram hralh a tum a, a buaipui leh a, a hralh hman lo a, pakhat zawkin a hralh a, an inpuh tawn a, tuna miten van nei an inti viau mai thei. Assembly House hmuhnawm lo khawpin an intauh bawk bawk a, thlirtute tan thlir a hrehawm viau mai thei a ni. Mi rama mite pawn an thlir, khawvel ram hrang hrangah Mizoram mi an awm, Indian mi an awm, kan Assembly House an ti bawrh bang ka ti kei chu. A hmuhnawm lo em mai. Tun hma Congress sorkar hun lai nen chuan inthlau tak a ni an tih te pawh hi in hre ve in ka ring a. Hmunphiah lo thar leh ta reng mai a, nikum vel khan hmunphiah kha kan buaipui em em a, a man zat te kan tia kan survey a kan sawi luih luih a kan hotute nen khan tun hnaiah Buhchangphaiah hmunphiah kg ah cheng 140 an hralh zur zur. ZPM sorkar tel miah loin an buai tawh lo. Sawhthing pawh hi en hlei ila a ni leh tho ka ring a. Pu Samuela hmel ka hmu lo a, a hming lam ila thinrim em lo ang chu maw. Ka zawh tir a, tlangpui te ah khian ZPM sorkar hma khan sawhthing thar tha an chhung ten nuai 28 a lei a. ZPM party kha lo ni ve hman hmawh sia. A lo pathum ka hmu, lo pathum a nei a, Burma mi nula fel deuh deuh te a kawl a, nuai 20 chuang fe 30 dawn chu thar leh tur a inbeisei laiin ZPM in collection centre an ti a, biak theih tawh lo reng reng, a cho zo ngam hleinem. A cho zo anga tawih ang tih hlau a cho zo ngam lo. Hei tunah chuan Hmunphiah ho ang mai hian an inrawlh lo a, amahna cho a, amahna hralh chuan a lawm leh zawk ang. Chutiang a thul tho chu ni kan sorkar hi. AMC kan inthlang dawn a, tunah sawhthing ka lei an tia. Kha tung te pawh kha nimin lawk vanglai nia khan kan hmu ang a. Heti laiah hian Pu Lalzuala kan dap chhuak a, 31st October khan thu a sawi a, hetah ka lawm khawp mai a, an hetih tur kan rin tlat avangin Pu LTK te nen Serchhip te kan kal a, Pu Rualzakhuma kan bia detail in min hrilh a, kha Pu Lalzuala'n tung hi Congress in a buaipui a, a hlawhtlin tawh zia kha heng ho an chet hmain sawi se kan duh a, kan tih khalh hman a, a lawmawm te pawh ka tia, Pu LTK te hma min lakpui na zar vek a nih kha. PNE Department Minister BSF ina an zah vak loh kha kan la hriang a. Maintenance Fund ah khan an sorkar tirh khan nuai 19 lek an nei a, ka hriat loh chuan lo hmang su a ti ni awm e. Power Engineer ho chuan ka pu ban te tliak a, leimin vang te trek ten a deng a, Mi an thim chuan kan thawk nghal thin asin, an ti. Chutiang vel chu kan sorkar kalphung a ni. A buaithlak em em a ni. Rural development lam lah hi e hnate sep ngah chi an nia. Technical mite an buai em em a ni. Sorkar hna thawk ngai lo party mi leh sa in an an thawk a, 5% khat atanga pek chu chu A theih loh reng a buaithlak buaipui pawh peih awm lo. An ni te pawh hian department te min hmusit zo dawn an ti a ni. Tuna sorkar hian 5% project lianah a la tih hi kei pawn chiang takin ka hre thawi ve. Ka hre chiang lutuk a thawi ve mai tawh a tih ka sawi duh a nih chu. 5% lak hi an buai tlat. RD phei chu a hna te sep a an buai tlat. Chiang takin ka hria thawi lutuk loin kan ti teh ang. Mizoram mipuite hian tunah chuan thil sawi mawi thei te, phamar thiam te an hre vek tawh. Mi tha tluangtlam sum buaipui lo, government servant te, department mi leh sa bia a rawnna an thu leh thla ngaithla thin Minister kan President ang te tun thlengin an la be pawp duh. Tuna mite hian ruling lo hunah an be pawp ang em tih te hi ka rilru a awm tlat a ni. Ka vei deuh pakhat sawi leh hram ka duh a, chu chu India Constitution in Tribal te, Schedule Caste, Schedule Tribe, OBC, EBC te chenin chan ai min ruat sak vek a, reservation min pe a, hei mawlh hi i ngai pawimawh ang u. Tin, Labour class te ngaih pawimawh a hun hle in ka hria. West Bengal chuan thla khatah ni khat ngei ngeiin dry day a puang. A chhan chu mi harsa, mi rethei, mi hriat lem lo a hnathawk thla khata ni 31, thla leh a ni 30 thawk ang kha an lainat tlat ngei ngeiin thla khat compulsory dry day a puang mai ni West Bengal government chuan. Kan ramah hian tih mak mawh kan nei, labour class, labour class te tan hian ngaihtuahna sen a hun viau mai. Contract lian pui puiah hian tun thlengin labour cess 1% pek Check ziaktu in a pe a, a deduct a, kha cess labour cess 1% a kha government exchequer a lut vek em tih hi ka zawhna a ni. A lut lo thin hi ka ngaihmawh em em a, ka zawt leh thin a, hei hi a pawi lutuk. Government exchequer a lut anga tin chu chu he chu pawisa tlingkhawm chu a tam hma khawp mai, a tam em em thin a, hei hi L&E department in district tina mite a staff a nei emaw nei lo maw, district tina mite he pawisa neitu leh a hmangtu tur dik tak hi a hman tir em tih te hi a pawimawh em em a ni. An medical reimbursement ve atan te, an naupang sikul fee atan te, Indian National Congress ina Constitution Pu BR Ambedkar-a tena an duan hian mi zawng zawng a hmu tlang vek a ni tih hi kan hriat a ngai. Kan hriat mai tawk lo, kan ti a ngai a ni Congress chuan. Midangin an an enghelh pha lo ang, an inkhual te lemna a ho em mai. Kan ti a ngai. OBC pawh, EBC pawh An ta tur a rel vek a ni. Congress chuan kan ngaih pawimawh duh khawp a ni hei hi. Pakhat leh chu en tum ho kha an lar em em a, kan thawh ve lai khan kan hlau lek lek a ni. An nghal lutuk a ti mai teh a. Kei lah chu ka a thei sia, Darlawn kawng phei khi ka en laiin, ka enkawl laiin A funding khan Road Transport, MORTH a ni sia, kan labour te khan tha em em a, an tam sia, an rawn thlak a, maintenance kan pe thei tawh lo cheu in labour te ban a ngai an tia. August thla ka kal a, chumi sawi tur ringawt in September ah ka kal e, October ka kal e, perh te kheng ula lo neih tum ro u, hei kum thar ah In chawl a ngai a ni ka ti a, hrehawm khawp mai a, kan chawlh tir ta chiah mai a, vanglai ni ah hian front page ah hian ka hming hi lang leh thin a, a hrehawm lutuk a, ka hmachhawn miau sia. Tun hnaiah Pu Malaka zawt a en tum hotute number te min pe a, ka be pawp a, an fel em em mai a, Mizoram hi vairam kan ang tawh lutuk a, PWD a problem a kha A reh duak a, kan ti tel teng ka sawi hmaih palh ang a. Chu mai chu ni lo a, restaurant a thawk te, parlour a thawk te, hospital a thawk mek te underpaid vek an ni Mizoram ah hian. A mawi lo lutuk. Chu mai ni lo lehkha thiam deuh deuh, sikul tha deuh deuh ah underpaid hlawh tlem te thawhin an an thawk. Hei hi a dik lo reng reng. Kan sorkar chuan hei hi dan a awm, dan hmangin awm ve se tih te hi Ka rilru a awm thin a ni. Kan hotuten khawngaih takin heng te hi min lo chhinchhiah sak se ka duh khawp mai. Mi tlem tein, mi tam deuh, hlawh tlem te pein an chhawr a, anmahniin hausa hle si, a dik thei lo. Tin, contract lian pui pui a tam em em. Hei tunah phei chuan hna hi tam a nia. Sports ah te, UDNPA ah te sorkar in a tia kan hre ngai lo reng reng, kil deuh deuh an thawk a nia aw, hna lian pui pui khang te kha an tih dan a dik loh chuan i Monitoring pangngai kha awm lo a, agreement pangngai an hmang si lo a, labour te contractor in a insure tur a ni. An accident pawn an insurance pawisa an thih palh pawn an dawng tur a ni tih te hi an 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 entitle ang hi an hmu lo reng reng. Chung te chu kan sawi ho a. Hma la kan la dawn nia an tia a, kei chu in subject ah hian ka tui mai a ni, marawh chu i in reh ta daih a, heng hi a la pawimawh reng a nia ka tia, kan inhmu dawn nia, kan sawi ho dawn nia te an tia, labour chung labour en tum ho chuan tunah hian heng heng ka han sawi thuak thuak te hian chhan tun nei lo reng reng, Congress bawk a ni min nghah ni, Congress nge nge an tihna chhan chu heng te hi ni lo a mi? Congress sorkar laiin a nih kha Labour cess bill pek dawn apiangin kan kan miss ngam lo reng reng. Amaherawh chu tunah hian tun sorkar hian a hman dan lam hi a hmang dik em tih leh lung tih thung hi ni ka zawn a ni. Congress sorkarin hma tha takin a la, Labour cess kan pe vek zel a tam lutuk. He pawisa hi khawnge an hman? District en ila Kolasib, Saitual, Khawzawl, Hnahthial te chuan LNE office a awm lo a, khatah khan labour an tam em em tho a, a hmang tur te an hmang miah lo tihna a chiang em em a ni. Heng te mawlh hi ni mi harsa tana Congress in a tih tur, Congress nge nge kan nih lenna tur. Congress party te chu kan van nei a, hotu fel kan nei a, hotu tha kan nei a, kan van nei em em a ni. Pathian ṭih mi thu tak sawi hotu kan nei a. Min kaihhruaina hian lungawi phawt mai la, a tawk fang viau ang ka tia kei chuan. Min la hruai sorkar mai ang tih hi ka ring tlat a ni. Ka duh tawk mai ang e, Congress vul zel rawh se. Ka lawm e.